Juan Carlos Unzu khan ti hian a soya engwangin nge coach rang te hian Sergio Busquets hi an ngainat em zel a chan chu minol pui chuan final tha ta chetlana sa player emo penalty area vela chetlana sa thin player attacker te an chik na sat jok wangani a ma se midfield ta game a in siam zela chu wangin midfield ta level sang tak imamo a chumi hria chuan Barca en goal tu to phot chuan Busquets hi an ngaina ta em zela a chan chu Busquets hian Barcelona a hian balance asiam tlat ani ma se fans ten chu an mulova nakina Busquets a chua huna fans te hian ama thak tu nen an compare ranga chumi huna chuan an hret hiamang Sergio Busquets ang hi an nidon mi lova tuna fans tam tak Busquets a hlutna muthiam lo te hian club a chua san nuwa Busquets a hlutna hi an muthiam don khop te in a soya Sergio Busquets hi midfielder thatak chi ai ngai mi lawania game langsar taka khosa po ani ngai lo ma se coach rang hian an ngai na zela a chan chu tlarlaya team khai khom tu rem khom tu le team a balance siam tu tlarma le tlarnung asir ton thlenga zom khom tu poimo tak ani ngara a poimo na hi lian hlema se alang sarlam hoi ani tlat lo awangin fans tam tak chuan a poimo na hi an man lo fo reng ani